Hello, hello. Cái channel mesa.skincare ra kalau lom vek cái chỗ mesa chak chuak cái này á. Ole tun chu ma chuan skincare lam soi ve le thung tong. Khoi na top flame len sak don nia. Le, he content ka ron nei khat viau maya. A begin tun thla phei chu thlat ti ra tangin ka nuam sam lawa. Ti mayang khadam lo skincare te po ka ron ti khamo. À, enge taksa chak lo rei ve do na ka I content ka siam thei lo ti mayang I dam lo be bom wangin ti teng I dam lo murang chu kan ni chu lo ma se taksa a chak lo wa hei I content siam pe tu rang chi khan ka taksa fit lo wa chuwang chuanin content te po ka ron nei kha ta a video ka ron upload kha ta in mi hriat thiam na ma sang kan dila ti chuanin pathian sala tuna chuanin ka dam thale to content te po kan ti le chu chu thei to nga ole tu chuma chuanin active ingredients ho soi fiang ole active ingredients se kum likal ta lama kha chuanin kan lo soi to ma se I active ingredients a khanin enge ti kim lo deuh te a hun lai lar vak lo tun hno ron lar ta chiam te ti mai tiang I a hun lai a an man war vak lo tun hno ron lar ta te kha om ve no la tin skincare kan lo miak hriat tam tel tela I an ron ma enge competition te pon yang chu brand sama tangin mo chi sang man in ti hmun na kha a ron hluara chu wang chuanin active ingredients kan ti hianin AHA, BHA, niacinamide, vitamin C, hyaluronic acid, retinol, tranexamic acid, alpha-arbutin, kojic acid, chuan glutathione le azelaic acid. Li nga hat ni thum li nga ruk sari riat kwa som active ingredients som chung chang ka ron soi don ani ma se chu te in ka soi thui do don lowa an ni na te an that na te a man chom pui thele thelo te ka ron soi chau don na tu ma lo hriat pol to lo tu ania I uluk deuh in lo ngai thlu in hriat pol ma in uluk deuh in lo ngai thadon a thei phe chon pen emo notebook te a pen ten lo ziak thaula AHA BHA in bul kan chanang AHA BHA chu video ma sila ma po ka ron soi non le to I exfoliator an nia AHA chuanin glycolic acid, lactic acid, mandelic acid te lar pol ania kan ti to chuanin BHA chu salicylic acid ania heng ba ka hianin LHA le PHA om le chu an mild deuh to so ka AHA ngor AHA BHA ngor chu exfoliator de skin testify to my bull and colon ni bok BHA BK blackhead satan an cha AHA BK whitehead satan an cha lo chin cheru AHA chu whitehead cha BHA chu blackhead cha chuan hey arngeng de thelo te table ne bol sep vun thap tiang a hianin AHA an cha deuh sok ma BHA ai ma chuan ke ma chuan glycolic acid te hi cha ka tia ti chuanin AHA BHA chu aman pol thelo hi atama chuwang chu aman pol thei chau ka soi don in hriat pol lo nan heng ho chau hi in lo man trom pui don ne AHA nen chu aman pol thei kan ti khan voi khata arola man thei man pol thei lo kan ti chu voi khata rola man thei lo entinan chuna vitamin C ka manga zana retinol ka mang theim tin ron ti china a thei ve kha chu morning skincare emo a begin night time retinol le vitamin C te man thei lo AHA le BHA te man kop theilawa a hran pa chuan a om kop serum pakhata om kop te ni lo chuan AHA BHA le a man kop theilo le chu retinol vitamin C atamani om cheu active ingredients hawa hian atam zo ki man chom pui theilo chuwang chuan ka soidon lawa kha chu a man chom pui thei ka soidon na pahni niacinamide le hyaluronic acid ani niacinamide le hyaluronic acid ani tin kan sei le lok mizo chungin heng hi om lawa vitamin C te po vitamin C kan ti khani mai ta mizo chunga ron sei san pa wak ngai na kha om lawa chuwang chuan in sap chong iwa wa we khamin lo ti lo la a chan chu heng ho ming hi mizo chung kan nei miao lo ani chuwang chuan in kan doctor rol te khan chang de ula mizo chung han let te han te renga ti la chuan in AHA BHA chu niacinamide le hyaluronic acid chau a man chom thaya adang kha chu in lo skip don a begin active
active le active fa chu ni hi o ka ron soi man trom the the lo hi moisturizer te kha in lo mangam lo rengo tange HBH man chon man nge ngai i ma se aman trom pui the te aman trom pui the lo te khan lo om hlau chuan kha khain lo shedon nia chu chu kan soi chho se lang active ingredients chi sang sanga in lo uluk de in lo en ro chuanin niacinamide ta kan kai nga niacinamide chu man trom pui the lo nei lo ma saber sia tur engki ma man trom the i thok palai skincare thok palai te kan ti china te ro active ingredients thok palai te kan ti china engki ma man trom pui the tu nang lai chon 5% 10% 12% 15% thleng te pon om to i atul vok vok lo an tia mi thiam te chon hetiang percentage sang te deuh hi 2% chin 2 to 5% chin hi atok viawe skincare tan chuan i atho tu ranga thok vek thawe chu tianga niacinamide te chu tianga chak pop pop le active dang tianga langhal pop pop ani lo man reya man reya thatna langchi te an tia niacinamide thi lar khop me ala rang hu hianin chen khat chuanin enge ala rang hu hianin a thatok lo te chu an la ti vele thawa ngai dan chen khat ha chuan tia te khani ve zela amang tu zero ne engkim hi chu e lo hnual suat phalo la in ngei phot ka chuanin a thatin 10% te 12% 15% te po in ngei kha chuanin nangmani ngei kha poi mo bera side effect kan nei lem lo ani na taka chu side effect kan nei shan pa lo chu wang chuan e in man the kha chuan lo mangula a percentage sang in la mang the lo ni chuan 5% atang lo chan ula asang man the hun in nei mayang lo man mo chung chung lo to ni niacinamide chu kan soi chiang in ka sia tro ti chuanin chu ti ro chuan niacinamide da kha in AHA BHA lo om ve theya vitamin C te local kop ve theya chuan arbutin te retinol te nen po lo in mix khom the product pakhata khan chu wang chuanin niacinamide khan man trom pui the lo anei lo kan ti rol khanin a chhunga om dang te active ingredients dang om te om chuan man trom pui the lo ho kha chu man trom pui the lo klukani ti na ngani chu chu wang chuanin adang ka soile tu hi uluk de wai lo ngai thla ka ngai chuan adota chuanin hyaluronic acid kan kalanga hyaluronic acid le niacinamide ni na taka chuan active sa antel ngai lo active ingredients a chiar an ni ngai lo chan chu hyaluronic te po hydration an ni mai ta niacinamide te po skincare thok palai eng len po man the an ni na la ya khanin chu ti te wa chuan active sanga chiar khan ni lo ni ma se tunai chu anti lar ta ema active sa hianin an rin lut to ka soi fo thina hei chu in che thong hyaluronic acid po hianin man trom theilo nei lawa hyaluronic acid hianin tlang puin asiram long hi chuanin thil dang lam vak hi aron keng tel lo enge active ingredients dang hi aron putel vak lo chuang chuan atlang puin hyaluronic acid serum hi chu ama long de top le calming ingredients de lek te ron tel china chuang chuan atlang puin hyaluronic acid te hyaluronic acid le HBH ron kal kop te ka shelawa kala mulawa retinol te vitamin C te hi chu om zeu mai the niacinamide ne chuan om dun fo wanga chu wang chuanin hyaluronic acid serum tam jok hi chu in mang the engnian po aman trom the hyaluronic acid chuan in eng kim aman trom the rolin product sa po hianin atlang puin active zang hi aron tel lo thina wang hianin active zang nen po hianin in combine the tlang pui tro in sha thia mang chu mo ka ron soi tum chu ti le ve lila a fia lo hi ka lau thin se ka ron soi tum chu hyaluronic acid product serum serum te lo ni theya bikin active zang lo hi active zang hi om lo tlang pui chu wang chuanin hyaluronic acid serum bi ki chu active zang te nen hian kan man trom kan man trom pui the tlang pui kan combine the tlang pui te ro example foxtail te po calming serum maron ni tela hydrating serum calming serum maron ni tela man trom pui the lo khan ni lem lo engkim kan man trom pui the khatiang do khan serum dang brands dang a po hian ni de tlang pui hyaluronic acid bi ki chumo an ron ti simple the khop mai hydration do ngor in focus in ka sia ni chuanin a dota chuanin vitamin C a kan kelanga vitamin C te po ti theya vitamin C serum te po ni anga tlang puin vitamin C a chuanin ascorbic acid L ascorbic acid a pure form an ni a atak angan a feel te hantila angan kha chu diklawang a feel tha chuan derivative som le ni a feel a dal de tlema chaklo de le chu ti ro chuan mild vunatan chuan mild nge
vunina apai atol thei zok te tila mail kan ti khanin athok na lo deuh zo khan ti em thei pawh chu chi a chuang lo ma se appear ai chuanin tlem chuanin an thok na lo deuh zo ka an thok muang deuh zo ka tiang chuan soi tiang tin minol pui hi chuanin derivatives kan hmang thei zo ka appear hmang thei lo te pawh derivatives kan hmang thina te ro ti chuanin vitamin C chu antioxidants ania collagen production apuya vun chuar tur te venga te kan tia talhanan ni pakhata tin brightening uneven skin tone ate tiang khanin kan hmang na sa tyrosinase inhibitor an ti poka chuti ro chuan tyrosinase inhibitor a hianin an chaklu tuk lo thunga duk spots and colna na te hian an chaklu tuk lo thung chuti ro chuan vun rol rem lo vun rong rol rem lo ti jok tiang uneven skin tone ate chuanin an chaklu tuk le thung sia kha tiang te kha hei thatna khan nei ve ta chuti ro chuanin vitamin C ro chu kan vun ti chak tu le ti thatu pon lam bo ro kina ton ti chia tur lo vek tu ni wang khan sunscreen and a combination a tha te kan ti china chhun lama chon man nge tu te kan ti tlang pui boka adu kan lo chi tuk lo ni po khan an chia ni chuang lawa an effective lo ni chuang lawa an chak lo ni chuang lawa chu wang chuan vitamin C chu ka ngai pui mo reng me skin care ka ti changa voini tleng hianin vitamin C ka la thla lo chu chuan a soi fia viawin ka hria ti chuanin vitamin C hianin man tawm thei lo anei nuala AHA, BHA, retinol le tretinoin kan tiang chi te benzoyl peroxide kan tiang chi te medicated lampang ho te man tawm thei lo ti chuanin kha lo hre le ula man tawm thei chuanin niacinamide te hyaluronic acid te arbutin te tranexamic acid te chuan kojic acid glutathione le azelaic acid te pawh man tawm thei vek thung ani ti chuanin vitamin C soi kai to hi chuanin in ho si ma se thadun bok si tho chu enge in rin retinol nen hian man tawm thei chun ni mi alawa asen combination hi thalu tuk thowa etinge thaddan kan soi phatang chun lama vitamin C mangla zan lama retinol tiang khan an thalu tuka anti aging thatta kan ni ba ka brightening ate sports treatment ate an thalu tuk ta ni chu kha tiang khanin chuan texture uneven texture kan tiang chi ate po khan an thalu tuk ta uneven texture kan ti chu vun thap te pawh niang chutin a thena chuan chik kema chik deuh te pawh niang chu mo kha tiang a te pawh khan ani ta ti chuanin retinol hi chu retinoids te pawh awm ta chuan retinaldehyde te awm ta chuan vitamin A tretinoin kan tiang chi te hi an ni ta isotretinoin te pawh retinol family vek an ni ta ma se medicated lamban ni vai kan lut thuk lo nga a chan chu an man tawm thei lo khai nang de vek thaw tretinoin te hi chu mo retinol te nen hian chu wang chuan in retinol a big chuan vitamin C man tawm thei lo combination chadeu si kha man tawm thei mi alo voi khata man tawm thei mi alo chuna vitamin C zana retinol te ro chuan AHA, BHA retinol chu man tawm thei nga vak lo chuanin arbutin te pawh hi percentage retinol percentage sang tak nen chuan man tawm chi lo tin kojic acid te pawh ni thawa chuan glutathione a man khop thei lo chuanin azelaic acid nen pawh hianin retinol kha percentage sang tak chu a man chi lo ma se 1% chin chu a him tiang 1% chin chu a him tiang kima pon kam hang chin tho 1% chin ti le henga hui chu kam han tawm pui thei thawa chu ti ro chuanin retinol man tawm pui thei lo hul hual chu vitamin C a percentage an hiam emaw sa emaw vitamin C AHA, BHA glutathione khang ho kha ni adang chu retinol percentage san du tu lo chuan man tawm thei deuh vek tiang chuanin a chiangin ka hria chuanin a dot le kan kal lenga hi alpha arbutin ania alpha arbutin hi chu retinol te vitamin C te pawh antioxidants vek kan nia tyrosinase inhibitor kan melanin in siam tu lo ti tlem tu lo melanin duk ron siam cell duk tu lo veng tu lo ti re tu lo ti dal tu te khan an ni tin ani chu tyrosinase inhibitor kan ti chuan mizo tong chuan om chia chuang lo min kama se a om zia zo kha kan mai duk te lo veng tu duk na sel tuk tur te le a duk te pawh lo ti ziom tu lo ti dal tu te khan ni ta ni i chuanin arbutin hi kala hmang tam lo ordinary ka hmanga tha reuh riawa a tha ka ti reuh riawa ka man to chuanin arbutin hi chuanin
man chom thei lo chu ka soi don na adang active ingredients ka ron soi zinga active ingredients ka ron soi ho zinga ka ron lam chua lo te chu man chom thei vek ka ron soi te hi chu man chom thei lo AHA BHA chuan retinol ka percentage sang tak ne chu man chom thei lo kan te no chuan arbutin big chu AHA BHA LHA PHA khang ho te nen khan man chom thei lo adang te nen chuan a chom thei vek retinol big a khang kan film khur ngai thum chu kan lo she don nia chuanin a dot le chuanin tranexamic acid ania tranexamic acid tun nai ron la kop me products chi sang sang kan hu thal chawa Korea na po ni thawa India po ni thawa foxtail rapid spot reduction te kha tranexamic acid omna nia ka du MMA khatiang kha ni ya ti chuanin tranexamic acid hi adam doya changa serum ron omania mala ma chuanin thi chuang sel tuk tu rai por naw nei tu ra te adam doi te khan 80 china kha avenga thi chuang sel tuk tu te kha venga ni chu ti chuanin ma se huna kal zela skincare la man la lut ta brightening chatak ani ti khan hu chuak ta chu wang chuanin tranexamic acid poi active sa alo tel ta ni ti chuanin tranexamic acid hi aman chom thei lo chu ka soi dona dang hi chu man chom thei vek AHA BHA man chom thei lo chu kan lo she don nia abaki chu aman chom thei do vek tranexamic acid po hi mo overall ve rewa chu wang chuanin man tel do sel hi do ke ma po hian ni adot le chuanin kojic acid ta kan kalanga chu kojic acid po hi tyrosinase inhibitor an ti singa mi khani antioxidants cha MMA nia brightening lama apuya ovunati enga tiang khan effective MMA effective pol ani ve titela ma se dermaco kojic acid ka lamang tam do dermaco hianin ka hmanga ala a thok overin ka shelawa ka ma hi ti thib do tlat lenga la dermaco hi ani vedan tu shim nge chu ka shelawa achia chu ka ti chuang lo ma se ala effective lo achan ve tam chu ka hmang to ti chuanin kojic acid b ka hianin aman chom thelo ka soidon adang chu man chom thevek AHA BHA le retinol percentage sang deuh kha man chom thelo tin iso te iso chu 18 da retinoid hi a hnoi chin ni ve ta khang te ne bo han lo hmang kop lo ula retinoid hi a chak to retinol al pone chaka chu wang chuan lo hmang lo man chom lo kha te po khamo a fu zo kan ti chuanin a dot le chuanin kan ngai san chang le kan khai chang le kan product ka hianin ala tam lu tuk lawa India phe chun la ala claim to pag glutathione a in chiu chi ti me a khai chi le a in chi hi la ra antioxidants cha man ni thin thin detox tu te ni ta a chi te a khai chi ate chuanin thin chalo ate an khai na sa an in chon na sa khatiang kha ni ai le in chi hi chuanin hrisel thapa nga hi chuan kan ma molo han ti do tila tunang lai chuanin skincare a hian a kal tel vek to wang hianin ai do tan chuan ei thei thor rol hian abikin ai chi hi chu ala save de zok ma a tho dan hi ala chak vut lawa a khai chi te pe chu enge a thok chak a effective big MMA chu wang chuanin hrisel thatak tan po hian angai berem le thi chu ka ti china an lo khai a khai chin te poi mo in ma mo berem le ti chirel ri chuan ka ti china a se kha chu ge mani thu nia kan soi thei om lawa tin mi thiam tak te doctor te thiam tak ten khai te kha chuanin ani kha chuan a save chin to ka khan an khai sak zel don thawa le lama chuan ngai that thak thawa ka tiang zong kha chuanin ti chuanin glutathione big hi tyrosinase inhibitor mai duk enkol na melanin siam tu veng tu vun ti eng tu brightening khan ni shima ti chuanin skincare anga chuan retinol le AHA BHA nin man chom thei lo bur abaki chu man chom thei vek chuanin atoi fel mai in ka hria ti chuan a dot le chuanin azelaic hi active ingredients ma na changa om ve to lar hlei thei lo ma se thasi ania
mi hiang kan en kan zela tin product sa po hin an ron siam kan ti mai ang an ron tel lo le china tun hai foxtail an ron nei thar hawa an oil free moisturizer an balancing oil balancing moisturizer kalom khop maya azale ki rosacea nei te or rosacea nei te chuan hormonal acne nei tan te hianin effective bera ti top mayang amai rol hianin effective a amate hi mo chuwang chuanin mai sensitive deuh hlek bol thin chi tan po khanin an thave viau ania chuanin azale ke sit hi tyrosinase inhibitor kan ti zinga mi active ingredients kan ti zinga mi khania ti chuan man chom thelo chu HA BHA le retinol percentage sang du de ho kha man chom thelo 29 te pon yang mo man chom chi vak lo ni chu adang nen chon man chom the viau foxtail moisturizer po kha ka man chom na sa viawa vitamin C te thil dang dang te nen vuna har sana ka nei lem lawa tiang vel chu ni i khang ho kha active ingredients chu ni ti khan chuan in kan man chak te kan man do zong te kan lo thlang mai anga in kan vun ma mo zer te pon yang tin active ingredients hi tlang pin brightening hi an ni tel de vek shim shima vun en na hi an nei vek shim shima chu ti rol chuan in retinol te hi an exfoliate tel via vitamin C percentage sang do te poi exfoliate an exfoliate tel via vun kha kan lo she sel don nia tin active ingredients ha AHA BHA ti lo hi chu exfoliator ang deuh chu ni ma se AHA BHA ang chuanin an chak lawa an exfoliate na lo bok chu tiang han lo viau ji chu ni lawa ma se antinan retinol de lo mang chia ta percentage sang do hlek chuanin zantin lo mang thei do ta zantin lo mang ma se AHA BHA han exfoliate non le sak ang chi te kha wal lu tuk lovila zantin deuh thoi retinol kan man chuanin kan mun khain exfoliate don thaw chu wang chuan blackheads whiteheads te kan lo nga deuh hlek ani chuan kar khata voi khate mo thakata voi ni voi thum exfoliate kha atok vel viawang ingunin na zo tok vel viaw karing wok retinol lo man de go chuan begin retinol hi kan film khorangai thina kan sui war le deuh bin chin na chan po hi retinol hi chu vunan ti sensitive ve the ni laka te ni sa kha an wa hot aron nge avuna ti no ni lo khan ati sensitive ve deuh i chu wang chuanin sunscreen mang chho te kan ti china te ro zo da ka zo lo kang chu ni khata vo insan ngin reapply comment section a khan ron suyang chu ke chu ni khata vo ni emo vo khatal chu ka reapply nge ni tin kala reapply je in chunga ko om chung pon i ka reapply reng ina kom ni pon ka reapply office kal ni pon office a ka reapply tho nang ni vo insan nge in reapply ve comment section in lo sei don ya tin in reapply ngai reng em ti kha in ron sei tel bok don ya ti chuanin tun chuma chuan kan du tok le photanga heng active ingredients te hi in lo mang so in lo mang sil ong to mai the in lo mang fe to mai the lo la mang lo ni mai the amang lo tan chuan zoi mo nga kalbek bek chin ya alo mang regu thang to tan chuan in adjust thiam thonga kamang tam ve chhochan ti tan kha chuan break ra hun khashia tangai chin kalo kamang chhochan kamang tam chho ve chan ngam to kan ti china hian overdo lo om china overdo lo om china chuwang chuan overdo lo tok vel khan kan lo mang tam don ya ti chuan soile soinu he actives kan man chuan engpo mangila sunscreen na poimo sunscreen kan man chat me ma poimo reapply kan war bok don ya ole soi thui lutuk lo ka tum veo na chuin kan active soya tam sia a thui lo the ta lo in lo en so sham in chunga lom tho ka soya tin ka channel te lo changkai pui lo lok pui chuan ka video te milo like ka milo share sak nge tuin den som non le chewa tin ka channel hi milo subscribe sak nge bok don ya chuma chuan kan du tok le photanga ka channel te milo clear sak zia tuin den som non le chewa video le pe ka ken le chho don ya